Japanese Ghost Hunter Marole Acha an channel lama Danger Petrol in titi hian he video hi November sang ni somni pathum khan an ron tlang zara rum khat chu hun rang hing thang Akazuki Tunnel Faka Southern Japan hunami hi an tlowa helai hmuna hi chuan thla hmu tiang chi hi chu thil tur om ve renga mi te chuan an ngai top to mai ani maro hian a soidanin helai hmun atlong ma sak tum hian paranormal activity mursung sung na tur thil aton thu asoya khatia janraya ama chia he tunnel afan lai hian anung lampang atang hian adara hian mu thei si lo eng thilemune hian ron vuanin an hoilet chuan eng thil ma mu tur adara ron vuan tu om ang hi a mi lovani he hmun rang nge ani ti a hriat chen hnu hian kalnon le ngei chu atuma chu wang chuan a cha nen chuan an kal dun le ta hi alo nia thil engemaw tak mu le hriat bel nge in be se chuan an kal non le ani an thil tonero an thei hil to ngai hau lo tur thil ani nge yang leとカメラ置きます。雨ばあちゃんが走ってきた。ちょっとなんか見えたかもしれんじ。嘘。見えた？なんかわからんけど、なんか今一瞬なんかカメラになんか映った。は？ Lau bak leng chuan a cha chu tanela tang hian aron tlan che phei rok rok maya eng ti zia nge ni tia alo zo chuan camera tanga eng thilmoni a hmu thu chu a hrila chuta rang tak chuan an camera chu an han chek ngal thuaya an thil hmu chuan a bara khei dun chiang kher mai ilo hmuem a cha ma hian ke pahni eng thil ma bun lo ke long hi alo lang thaya he thilan hmu thut chu khatiang ang khan lau bak lengin atlan chezui ta hi alo nia zan rayani chu thuran mi se a cha hi ama che in helai hmuna hian a sia han en liam sakli ringot chu thil thayani lawani al hlau omani hemi zana a thil ton hian hun rei tak chung chu a ngong ve nge yang le Urban Exploration Channel pakhat Explorer Return sian video pakhat phut jok theina tur thil hi kan thlir ho thei tur hian arun chhop chuaka he Urban Explorer corner hian zanrei to taka hian mansion hlui hi ama chia chuan afang kuala he mansion an lut chu thom dang lam deuh tak mai hi hria in atiral khel ngal hle maya ma se in ti huai luin alut kual zela ground floor lampang chu hunenga mo chen fang kualin hetia chu chhole lai tak hian he thom hi aron om leya
be fair, the building's full of water. I'm not surprised I'm even. Ilo humialem khatia thil thlthom ni om tak riat azuk chuk thlak le lai khan room chunga hian pian dum vek mihring ang tak hi alung dinga mase makdeu main konor hian a hmumi lovani makve ang reng takani lam orin anin hlatania camera a chau alang theipo ani jok mai theiani ti chuan chuak chhole in he thil hi arun thleng le boka. What is going on in this building? Where is that coming from? I'm frozen, I can't move. I need to get out of here now. I need to get out of here now. I need to get... Where's the way out? Where's the way out? Where's the way out? Where's the way out then? Thoma hriat te chuan konor hi ti chi a in hlau thlabarin he in atang hian atlan chuak zui ta ni arun rik dan atang kha chuan thom khan ama hi arun pan ni in alanga adik nge yani po arin omani he thil ton chungchanga hian rin dan ain ang lo fur maya then kha chuan homeless atong ani te chu an rin lain then kha te chuan thla lampang atong fu ngai ni chuan an ring ve boka ai nga zok zok po chu lo ni se lan chiat phana khop khop ni ta chu a hlau thokhatani ti a chiang viau mai mi pakhathian no telem hi an sen na munami hi alei ve ringut maya an nu la chuan alo du lutuk lo le ngala ma se alei ve ta sa sa ti in banga chuan an hung moya he no teleman leiwang hi nemo he no teleman le tanga hun rei lo te nuwa chuan he thil hi an ina chuan arun thleng tamaya in chungan thil hun te chu an mani chuan an ron tla a an uipo hian mak chu ati hle ni no telem la chu an battery telmi lovin aron nung ringot mai boka heng thil zong zong te hi ama in ala thleng ngai mi lova he no teleman le tang chi a thil thleng ani wang hian mo pu po a ol viau mai theiani he no telem wanga thil thleng hi ani tak tak thein iring ve em le he thil hi Facebook lama ron da lu ni in en tu po an thanem phiat maya in nial na te po ati chuak na sa hle ni amet sa in ti hian Facebook a hian aron da lu ta a post tu original source tak hi hriat thei ani to lova ani po hi post chong tu mai ania he video a hian leirol rol thar ho hi motora chuan chuangin zanri to taka hian an leng kuala anunga thu pakhat jok hian abula thu chu thla lo lak sakin atir chuan thil chu apa ngai veu maya ma se mit var le mit fing deuh te chuan he thil hi lo mu fu in uluk davin ilo en teang mai ni om tak mit da thiang rual mai hian motor class atang hian achunga chung te hi aron en ni hian a hriata he thil hi rei lawa chuan a bozi ta ni
mi tam zok ta chuan thla lampang nge ani an rin thu te mi hring tan chuan pon lampang atang motor tlan chak lai rual che maya dar thlalanga ron da chu thil thei ani lo ti in thla lampang nge ani thu chu an sei ur hle maya eng thil chi nge he hmuna hian thleng ni tang le Scream Freak 79 hian he kan en tur video hi social media lama hian ron posin thla tak tak te pa lak fu ti in a title po chu anda nge a Mike le thian pa hian ram hnoi hmun fian riang taka hian thil dang lam le mak tak mai hi an lo la fuwa he ram hnoi hi a rang nia soi ani nge ni Mike le sem te hian helai hmun vela cheng thla lampang eng thil mai po chu biak po chu an tuma hun rei taka ngai lo an night vision static camera chuan he thil hi alo record fu ta ni I'm not seeing anything, bro. Something moved over there, I swear. Whoa! Mike le sem te hian zo na eng amo chu an zo ta hetian zo mek lai hian an bul thing hmun thim lai tang hian thom hi arun oma chuta thilwar film lampang lek hi arun langa screen ding lampang atanga ve lampang hoi zong chuan chakzet mai hian arun tol thaya hian thil mu hi ranglu tukin va zui ngal ma se eng thil ma va mu zui to lawani kumsang ni som pakhat de to wa thil thleng kha ni ma se he thil hian amak na le a hlau na hi ala hlau hau lawani mitam tak chuan an title pek ang nge hian thla lampang tak tak ani chu an ring bur maya tak tak te po ani nge rin omani ato bera kan thlir le tur video hi Mexico ram chung okzo dor hun rang ranga thil thleng compilation te ani deuh ber maya okzo fantasma hmuna hian thilmak le hlom dang lam tak tak thlir tur atam hle maya heng okzo dora thil thleng te hi mi rang rang thil ton ni in an thil ton na te po hi ain kar hla hlum hle maya ain kar ki em maya in zom na an nei ran lovani okzo hian convenience store le gas station petrol pump kan tiang chi hi Mexico ram chunga khuan sing ni sang khat chung te meu mai an nei hem maya kan en tur pathum zinga amma sabera tan chuan dak zeka thil ton hi kan thlir hawanga ana thona hmuna hian a thil hriat thiam phak bak thil atong le zeu thina zan lama a duty chang te hian phun thom ni om tak tak te chu a beng bula hian a om phong maya an thil zor lo che te chu a om thin buka a chang phei chuan thil dum chelai ni om tak amin sira a hmu zok thin te chu a om phong mai buka henga hmu chang te hian rang takin en ngal thin ma se kha thil dum om ang kha a hmu zui ngai mia lovani night duty ani tum hian an thok lai chu a video camera chuan a in la ka a chan po a bel nu hian na a thok nge ani ti chu arin lo thlat wang ani ani po hian hemi tum hian thil nang lam deuh engmo taka tong ang ti a in ring phak hau lovani room nung pakhata a lai hian amma lampang room le lampanga thil dum engamoni chezeu lai hi
va hmu in rang tak chuan avatlan chuak nga la mase kha thil dum ang kha hmu tur alo mi lovani kan soi tawang khan azan duty ania ama long midang an lova an mani dor tu tur te po pon lampang atang tukvera chuan an ron dor mai thina makve ang reng tak chu ni an dot lea kan en le tur hi he thil thlenna tanga mel tam takalla okzo dor pakhata thil thleng ani ve lea okzo dor ngak tu pani te chuan thil danglam tak me hi tongin thla chu an lo la a Nos vamos acercando a la cámara. Jorgito. Jorgito es uno de mis compañeros de aquí de trabajo. ¿Qué pasó, hijo? ¿Qué se cayó? Vean, vean, vean. Vean. Ahí ya empezaron a abrirse. Vean, observen. Híjole. Vamos a tratar de no acercarnos, Jorgito, porque... Vean cómo se están abriendo las puertas. Vamos a ver de aquel lado. Ahí se ve cómo se están abriendo y cerrando. Toda la tarde ha estado pasando esto, y inclusive ya hay gente que se dio cuenta, clientes. Y híjole. La verdad sí es un poco temeroso. Ya le hablé a mi supervisor para que... Vean, ya le hablé a mi supervisor para que viniera a ver esto que está pasando. No me cree, pero digo, quedó de venir, hasta ahorita no ha venido. Y no nos hemos atrevido a ir a la parte de atrás en la cámara porque pues nos da un poco de temor, ¿no? Porque pues esto es algo sobrenatural. Pero... Vamos, Jorgito, allá atrás a ver qué pasa. Vean. Vamos a ver qué pasa. Vamos a arriesgarnos a ir. Vamos a arriesgarnos porque a ver qué pasa. Esta es la parte de la entrada de la cámara. Vamos a ver qué pasa. O sea, ahora sí que... Dijo, no sé si oyeron. Jorgito, ve, dijo. Sí. Okzo dor ngak tu pani te chu an thil mu chuan atil lau dun hle maya an thil zor an da na fridge pakhat kong khar hi ama chuan arun in hongin a in khar le thina mak chu an ti dun hle ni kan hretlang vekin arin oma heng fridge sang ho hi an mani in anin hong thei mai lawani ti chu kan chiang viau ome kan han hon chia hian boruak lum chu run lutin chung lampang boruak vot nen chuan in nekin vakam air pressure siamin chu chuan han khar chia khan nget takin ain chin ta thina ni chung lam boruak chu a chu mai lo nan air seal thataka siamani boka chu ti maya in honga in khar thei chi ani lo hrim ani thil engemaw tak chu a thlengani ngei mai ama chuan ein hong chen don lo ti a chianga thla lampang thil ti ani lo ani chuan mi hringin thiam takin min ti der ani nge yang le tun trumata na okzo dora thil thleng kan en tur nu hnung beratan chuan heng thil kan en to te atanga a thlen na atanga mun hla tak mai Mexico mun pakhata thil thleng pakhat hi kan en ve lenga dor ngak tu pakhat nai chief nei zo chuan chuat chu notin anot zo do chia ti a chuan kelonga a chuat no sa ron rap tlata hriat na chu anaya ama chiani to wangin amur ngal sung suk maya ma se tlan chiat ngot chu tlom pa e ka la in lau chung chuan a thom hriat na lai chu enin a thil va to na wang chuan a ma zong ai chuan a lau zual le sau maya Sé que era puro pedo que anda una niña. Acabo de trapear. No me la van a creer, pero... Bachen. Si son cuerdas para distinguirlas, son unas patitas. Ay, güey, no seas mamón, verga. A thom hriat na a va thleng chu ke hniak te tak te hi
chuata chuan alo om thuak maya a thil mu wang hian a hlau zual le ni mak ve mai chu heng okzo dor te hi mun rang a om an ni ya paranormal activity a thlengna sa hlom hle maya an dor ngak tu mitam takin run phau chukin thil mak tam tak heng dora hian a thleng ania okzo dor bi hi thla te hian an du bik ani thei me ngam le